Tleirawl te hi thataka anron than lena nun phung tha le pa ngai taka an om hi annu le pa te du thu sa mani ma se he du thu sam hi achang chuan thil har sat takani thina chujin kong poimo taka chuan thi na hial a thleng thin. The sunburst flowers calling on holidays overdue, but I California khopui bul loka khonwam tak pakhata oma kumsang khat zakwa somriat pali kha ani heta Miramonte High School a hian cheerleader ni tura competition asang hle a cheerleader tour group an thlang dona he group a ngei tur hian in ilna asang khop mai heti hun lai hian cheerleading hi thil poimo takani a heng an kumza tan ni lai na na hi chuan an ngai poimo berani a engemo takni na an ngai ve a anda sang hle bokani kumsom pangami Christian Costas hi heng Tleirawl te zinga hian alangsar em a azei hle bok mei che har wang le mu nuam takani a ain ring tok hle boka a thian midang te zong po hian ama hi ni an chak veka abik takin a classmate kumsom pangami Bernadette Proti hian Bernadette hian cheerleader han ni a an school group lar bera om hi a chak hle a ama ero chu ani na a hian a lawm tok ngai lo thatok lo ni in a in hria a mi te pom le du ni ero a chak perani hei wang tak hian cheerleader ani chuan adu chu a thleng ngei don ni na ngaya cheerleader ani thei chuan he school a mei chelar ber te jinga mi ani don ti hi angai dan ani ma se Christian Costas chu cheerleader ni turin atlingta Bernadette ero atling ve talo Tleirawl na no pangte tan chuan chiat na thli ani ringot Bernadette chuan tluklo a angai Christian chu aruka angai san rualin ama huatna a omrutlata heng Tleirawl te nuna hian thil poimo ber chu tuna thil thleng mek tun hun zel hi ani anbulami anrual pui te honen hian Bernadette chuan buaina anei belle ta yearbook committee a atel lo le tlat mitlem te chia thanan ni mitam ta kan tling lo lawm ama chi ani lo ma se atan chuan anabik takzet Christiani chu atel le ngal cheerleader turin aloutling lo nen anat na hi a inbel cha ani ringot boxi a thian te chuan an nema cheerleader ni tur tal po khan ka be ve na sa asin yearbook committee a katel lo le bok nen ti in alung oi chuang lo ti chuan atlin lo na chuan mi pakhat adem chanta an class lalnu Christian Costa sani It's so unfair. a ena a fair lollo engki manaya engma ka nei ve lo atia Bernadette hi alung oi lollo ani an classina engemo anti na vela po tongkam mangte a hanti deu hlekle handa nyam deu te a ching tana Christiani hi a hwa a angai sang bok ama ang ni atuma Bernadette hian Christian hi ani chak ani thei si lo ni in angai ani he angai dan hian na satakin ati buai mek bok huat na chu aso na samaya liam mai thei din muna ading ta Christian hi omlo se buai na hi are eve karing ani ma na kumsang khat zakwa somriat palia chuan kumsom pangami high school kalai Bernadette Proti hi thikna in akhat me kani he ami elpui hi Christian Costa sani ma se ami elpui ani rei to don lo Bernadette chuan thanga kam chanta Christianite thian housing ami angin Christiani nu chu avakola dinner e turin an som thua shila anu chuan rin hlel na changa shelep lawa adar zat te chu a shil thlapa an in befelta achung te hian surprise invitation a an ngaya an fanu chuan hun nuam taka mangdon ni in an ngai mai ani
ahun alo thleng ta Christian Costa hian dinner party renga ton lo ti a hrevat ton eitur renga lawa menu a chun chu tual tha na ani Weirdo! Never thought you were a weirdo until tonight. an in niala Christian chuan a classmate Bernadette chuan alo at chilin alo ho le ani ti a hreta Bernadette chuan karati din thuta wangin hriat chian lo na hmuna chuan an dinga Christian chu motor atangin a chhuaka atlana amun hriat ngai lawa chuan atang ta amel hriat lem lo te ina chuan tlan ta ringota akika tranpui angen ta a anunga Bernadette chuan aron boka amang an mel ema bang chuan alo lu tir ta a anu rei lo te a pafel takalo ni angin an ina athla phe ngala heti lai hian Christianinu le pate hi an lawa athla tu pa hian anu le pate an lawa wangin Christiani chu angai to ave dewa ilu thlengin kalo enang che ti in a chwa tir ta a heti lai hian Bernadette chuan alo makhal le to nimbuka tang chuan Bernadette chu aron chuak thuta aron vit tawak mai ma sera la tang chuan aron thla tu pa chuan a mu theilawa a chempo a mu theilo Christian chu nataka hliam ani ti a hrelo ama aron beitu ron tlan chhia chu ahan ve ringot china engemo chena zui nuwa chuan angai to chhuaka kalet le angai Christian laka engthil nge thleng ti in alet le ta zoka avaleta avathen le mai hian an then amami pakhat chuan Christiani thimek chu alo muto a Bernadette in khati taka avit na sa khan athik na nasat zia alantir chiang le ama khan natna oma Christiani atha khan andatna chu are tura angai tlatani poi khoina rapthlak tak chuan khotlang po ashok hle a achan chu an khwa hi khoral muang takani a hetiang thil rapthlak thleng hi a ngai lo khopon mi thil tia an ngaya Kristai ron thla tu pa po khan thil a mu chiang lo bok nen rin ngai na a hrewak bik lawani ati tu chu hriat thei ani talawa tharuk la ya liam ta Bernadette hian athuruk chu azep char chara ma se athil ti swal nen chuan anung reng thei talo school a zo ni ni khat chu anu chhiar tur le kha anu chhia ilo chhiar tura ti in thudik chu asoi chuan asoi chuak ngam lawa chuwang chuan azia kani rei tak kalau je pa ka thei to lo thu in asoi fia thei phak bak hian ka in huwa a achan min zot su achan ka shelo ka she thiam lo poi ka telutuk ti in azia ka kum sang khat zakwa somriat panga marcha chuan kumsom parukmi Bernadette proti chu second degree murder thiam lo chantir ani a California Youth Authority a atambera kumkwa tang tura ti anita lara chak lutuk na chuan Christian atibawa Christian chungte chu hriat reng na chau nein asiam bok Christiani nu hian meichedang nuiri te a hriat hreomati zia tele meichia Christiani rual ang ho reng reng te chu trap lawin a en theilo thu asoya Christiani nu hian atwar tak zetani kumsari atan nuwa Bernadette chu kumsom ni pathum mi ni in jela tangin chwa anita a ti chuan ni na thar nein anun a mangtan le ani